Lali suana sir tirte suana parta pel dura kovela atir suai Tildi keima in atwa Lali suana sir tirte Itwa lalparungan bola Lalpa aro puire Khai joy là tan chang lutuk khai tan vang lo to Apa LT thon thu min lau shil Bible zo nei Zakaria zia kan chiar chuan ISUA Krista choi moya alom tur thu silok na kan hu thei ani arwala kong zo na intel to em atel to zong in o han ti te ule kong zo te chuan arwalin la an saklo pon thu te an soi ho thin ani chutiang chia chuan tumkau nia kini po in kong kan zo thin ani kha Tum khat chu kan len ku ta chuan ISUA akal ve a azir tir te po ashuaya azir tir te nen chuan Jerusalem lampan chuan hlim takin an kal ta dial mai ni an kal zel nu chuan tlang pakhat olive tlang an ti chu an thleng ta a tlang atang chuan khuwa chu a hnai to hle a hmu thei ani ISUA chuan azir tir te pahni atira in mazon khuwa son vakal ta ula in lu tirin sabengtung no thlon tu ma la chuan ngai lo na in va hmu meyang chu phel ula han kai ro u tin tu point kha inga nge inti anti cheu chuan lalpain adu ani heta aron da tir le thuai ange tiang cheu chutia ISUA ti tura ashil nu chuan azir tir te pani chu khuwa an valuta ISUA soyang nge chuan sabengtung no thlun chu an vamuta a sabengtung no an phelai chuan engatan nge in phel anun ti a chu vele azir tir de chuan ISUA chan dan tur asilang chuan an changa ti chuan ISUA bula sabengtung no nian chuan an let le ta a nakina chuan ISUA chu sabengtung no chunga achuanga Jerusalem ko pui lampan chuan an kalta a mitam tak abul vela chuan anuma then khatin konga puante an pha a then khatin lawami na chhol an sa ta chu an pha boka mi puite chu ISUA lo kalawang chuan an hlim em maya hetiang hian an awrual ani hosana lalpa minga local chu fakin omro se aram lo thleng tur kan pa David aram chu choi moin omro se chungnung bera khian hosana ISUA chu Jerusalem ko puya chuan a thleng ta a biakina aluta hemini hian bitam takin tim takin ISUA chu an faka an choi moi ani